mizo tong man dan diklote dikle diklote ti kan zir don ni voina chuan in nai deuh si dik emo kan lo tia kan lo man than em a se dik si lo te tin a dik lo emo kan ti a dik om reng ma se a dik lo kan lo man ngar ngar te a awma chungho chu voina kan soi chu tur ni tlem khop mai minute nga mo minute som chuin kan soi jok manang pakhat na chuan nei nga mizo tong man dan dik le dik lo te ama sabera chuan nei nga enge dik lo na nei ani chuan tamin a zom tur ni nei ani chuan nei tamin a zom tur ni nei tam ka nei tam nei tel lovin nga ringot hi man thin ani ka nei tam ti lovin ka nei tam ti kha dika nei a tel chua nei tel lovin nga ti ringot khan man le tur an ta nei nga ti lovin koi ka nga mai nei le nga chu man kop lo tur ni nei ti le nga ti kha man kop lo tur ni dik ve ve a dik thei ve ve amar chu man kop khan a dik thalo ni a kop lovin a hrang ve ve kan man ka chuan a dik si kan man kop chi khan a dik thalo ni ka kha chin chia tur pakhat na pahnih na lo kan soi sual na sa thin khop mai he thil hi puitling patling pui pui pon hei hian an se hre sual fo an soi sual fo mai lo thil ti bo soina na lo man hi adik lo ti tur ni enge dik lo na lai threm in le khabu kai nula lo ti le lo ka pen ka lo o khani tru lo thil ti bo soina chuan lo o ka man tur ni te nge lo tur ai nang viau tru ai nai viau a se hriat than nge ngei tur ni pathum na in ti ta tu mangai in ti ta tu in ti ngai in ti ta tu ti hi adik lova in ti nei tu ti jok tur ni in ti nei tu ti jok tur ni ta tu bel hi mizo tong kal phung pa ngai ani lo ta ti zo a po tu vati le kha mizo tong kal phung pa ngai ani lo ni in ti ta tu ti lovin in ti nei tu ti jok tur ni adot le ui om hei chu nang mani pon in na hre lovin karing kan soi sual na saru tuk to a ui om ani lova ui om ti tur ni h a tel lo la ya h ka tel lo ui om ani lova ui om ani thil ti bo emo mi pek emo kan phal lo hian kan uia om kan bel donin ui chu a ri hniamin ui ti tur ania ui ti tur ani lo a ko kha dang de the intro ui ti le ui ti kha nge thang lam na ni ta a ri ma tang ringot pe dang lam ton ni tru kan om na mun a zirin tong thluk le entiran marlam mizoram a po marlam om le chimlam om de chu kan tong tam taka dang lam ani mizo tong theu theu kha a then khat kan thulam da nai nang lawa then khat a chuan a thluk te nang lawa a horop thleng thlenga in ang lo tam tak om ani chu regional variation an tia tin mizo tong ah hian mizo tong hi ROB kan neia kan ROB te thumala kan rem khom hian ROB zong zong a horok zong zong kan lam kim vek thin ni chuta chuan ui om tia po hian half silent an tia aza veri hei tong zirna chuan consonant le vowel a awma vowel om kop pahnia om kop hi diphthong an tia pathuma om kop chuan tripthong an ti le thunga tuna hian ui om tia hian vowel pathum om kop ani u a awma i o khang tiang chiang ah khan a kara consonant ni awm deuh a rawn ri ve kha awm thin ni mizo tawngah chuan chung chu half silent te an tia an phua a
chumi apo chuan ui om kan ti apo hian akara h ni om deuh a rawn ri ve thin hemi kan lei mawr velina a sawi ni awm tak kha a awm ve thin ani chu half silent ati amaro chu khami a awm awanga h kha zia lan tur tihna a chuang lo ni kalai kha kan hriat tur chu h kan bel ani kha chuan a rim thlengin a dang lam thei kan ti kha ui ani ta deuh thil ui em ui kom deuh kha ui a chuak thei chu wang chuan ui om ti lovin ui om kan thil ui zawng kan sawi dawn ni chuan ui om tih tur ani a dawt le exam pe exam in pe ve toem exam ka pe tih a dik lova ka exam emaw exam ka bei emaw tih zawk tur ani thisen pek ang me exam hi pek thei ani lo chu niang present in pek ang me exam hi pek ve chi ngot pawh ni lo lo la du lo ta se ti nge niang ka exam emaw exam ka bei tih zawk tur ani a dawt le a pawh khan interview pawh kha chu tiang tho chu ni interview ka pe ti lovin interview ka hma chhawn tih tur ani entrance pawh exam chi khat ani a pek chi ni lo bei chi zawk ani ang ni pawh na khumah chuan entrance exam te pawh in lan nei ang tru class 9 in duh dawnah exam chi khat ani a exam chi khat tho ani a test chi khat tho ani a entrance ka pe ti lovin entrance ka hma chhawn ti emaw interview ka hma chhawn interview ka nei verb ani a tru interview ka nei interview ka interview tiang chi kha man tur ani nail nual kha kan hre tawh ngai am nail nual eng uang el ual ti lovin nial nual yang uang yal ual te tih zawk tur ani e kha nail ti aya nial eng ti aya yang el ti aya yal tiang zel khan a dawt le a ngial nghet hi ngel nghet ti tur ni ve thung ngial nghet ti lovin ngel nghet ngial atangin ngel ani chu ngel nghet sarkar ngel nghet nei tul sentence atang khan a chiang hal kan hre thiam nga lam ngial nghet ti lovin ngel nghet ti tur ni a hrim hrimin hi kan hmang lar khawp mai a hrim hrimin tih hi tru a dik lo ni tih kan hre tawh em a thu hrimin ti emaw a thu hrimah tih zawk tur ni chiang em a hrim hrimin ti aya a thu hrimah ti emaw a thu hrimin tih thin zawk tur ani a hrim hrimin ti ai khan a dawt le a nge hman dan zawhna ani a thlum nge a hang in duh ti lovin a thlum nge in duh a hang a thlum nge in duh a hang zawhna kha zawh hmasak tur ni tru duh thlan tur a awm ta duh thlan tur kan zawhna ah chuan a zawhna kha kan sawi zo anga thing nge mau i hman ti lovin thing nge i hman mau tih tur ani kan hre thiam em a thlum nge a hang ti lovin a thlum nge in duh a hang kan hre thiam ke ring a dawt le a zawng in a vain emaw a pumin emaw tih zawk tur ani a zawng in tih te kan zawng in tih te hi mizo tawng hman dan dik lo ani mizo tawng hman dan dik ani lo a zawng in tih aya a vain a pumin emaw tih zawk tur ani kan hre thiam leh ta kan va hre nem tawh em a dawt le a enge i hming mihring hming kan in zawh in enge enge i hming tih lo tur ani mihring hmingah chuan tunge i hming tunge a hming tunge tih tur ani mihring hming ani chuan sapin what is your name ti mahsela mizo tawng chuan tunge i hming tih tur ani mihring ni lo thil dang hming erawh chu enge tih zawk tur ani in uite kha tunge a hming ti ri ve ngot tai la
dik lo hu mai tro enge in ui ming in ming enge in ui ming enge ni inaw kha tunge ming sopa so tunge ming ani kha tunge ani ve mishinga chuan tunge man tur ania mishing ni lo thil dang ming zong zonga chuan enge di tikha man tur ani adot lea nachin hei chu kan soi sual na sa nei tro soi sual na wa ni punin soi sual treuh tawng shemia lovin in lo ti sual treuh toin ka ring nachin nichin ti nana nachin ti hi dik lo mizo tonga nachin na om lova adik lova in man mu mai mai ni nichina arwa sur kanin ti mu mai mai ni tro nachin ti hi dik zo kan rian te in hial na pakhata chuan achan chu hun kan soi na reng renga hian nakum ti te a omatro khabia khan an ron tran chan ve thina ma se nichin ti hi dik ta man turani nichin ti nana nachin ti hi dik lo kanin man war mai kanin man mu mai mai ni then kadinan manga dikhan adik lo zo khi chu man alo ol sam ani ang mizo tonga po hian adik lo zo khi kanin ti mu na sa thin khop mai hi thalo sim dai tur ni in tu ha lo adot le din tu ha lo thil in rem lo soi nana a in tu ha lo ti hi adik lo a in tu lo ti zok thin tur ni in tu ti chu in mil in rem ti na ni lala chu athom no hak le a na tho a in tu lo hle mai na thok tu smart an tiang deuh kan tro suit nen bong tu thlo hi lo pu ve la mai lala chu athom no hak le a na tho a in tu lo hle mai thil in rem lo soi na ni in tu kan ti chuan in mil in rem ti na nia in tu lo ani chuan a opposite khan ni le mai in rem lo in me lo chuan a top na bera don ania ipo in mang sual fo in ka ring i lo kal don ania i lo kal don nia ti tura i lo kal don ania ti ganom le thin adik lo a khak soitir kher ngai lo don nia a ti kha chuang tlai mai mai ni nasa takin le kha izir don nia kan the thiam in ka ring kan the thiam ta hle mai ka am fai nang za nge ta som ni don ani mizo tong man dan dik som ni don in tria man dan dik lo point chang hal zel poka ti chuan in lo fing le ta hle mai vo in di hian